Tun kara kan mission report, kan mission chanchin ngaihthlak tur thupui chu Lungmawi tih a ni a, Brazil rama mi Jacqueline-i chanchin a ni dawn a ni. Amazing love that welcomes me, the kindness of mercy. World Mission Report Beautiful Stone. Brazil ram leili lama lui kama khaw pakhat chu Itapasi tih a ni a, a awmzia chu lungmawi tihna a ni. Itapasi hi lungmawi tihna chhan tha tak a awm a. He khua hi khawvel hmun leili lam leilung hausakna tamna hmuna awm a ni a. Thil laichhuaktuten thil langtlang thei, lawng barh, meka, bungbel leh thil cheimawina tle sep sep atan an hmang nasa a. Rangkachak pawh an laichhuak tel tho bawk. Chutianga darthlalang leh rangkachak a tle sep sep a nih avang chuan Brazil lungmawi han tih pawh chu a inhmeh viau a ni. Mahse chutih laiin chu khua cheng mi Singkha leh Sangri leh Zanga zinga pakhat Jacqueline-i mitah chuan thil engkim hi an mawi ve vek hauh lo mai a. Ama mimal nunah chuan harsatna eng emaw a nei a, tu hnenah mah han inbun rawhna tur a nei bawk si lo. Chutah a thian pakhat Maria Rita chuan Jacqueline-i chu an khua a Seventh Day Adventist kohhran hmeichhe pawl a tel turin a sawm hlauh mai a. Jacqueline-i pawh chuan lo aw ve maiin chu hmuna hmeichhe pawla tel chu nuam a ti viau mai a. Thawh leh ni tinin a rawn inkhawm ve ta ziah a. Tin chu mai ni lovin kohhran chuan chu bak programme dang pawh an nei tih te a hre leh zel a. Chawlhkar khat chhungin tumli lai inkhawmna a tel ta zel a. Jacqueline-i hi Kristian chhungkua seilian chu a ni nain Pathian hriatna tak erawh chu a nei chuang lo. Hmeichhe naupangte a nih laiin an kohhran chhungkua baptisma a chang tawh a, a hnu deuhah pawh Lalpa zanriah kilna a tel a, Sunday apiang hian pelh lovin a inkhawm ve ziah thin a ni. Mahse, a thinlung erawh a ruak hle thungin a inhria a, ama nunah Pathian chenchil nih inhriatna reng a nei ngai lo bawk a ni. Bible chhiar leh hun serh hmanga rilru sawr bing pawh a ti ngai meuh lo a ni. A thiannu Maria Rita erawh chu Adventist chhungkua seilian niin Jacqueline-in chawlhkar khata tumli lai a rawn inkhawm chu a lawm hle mai a. An thian dun chuan Pathian chungchang chik leh inpawh takin an sawi dun thin a. Maria Rita chuan tum khat chu Jacqueline-i hnenah, Sabbath chungchang leh mithi chungchang hi i ngaihtuah ngai em? tiin I ngaihtuah tawh ngai em? tiin an zawt chawt a. Jacqueline-i chuan Bible-in chutiang Sabbath leh mithi chungchang a sawi awm pawh a hriat ngai lo thu leh chhiar pawh a chhiar ngai lo thuin a lo chhang a. Pathianin thutak a lo puan chhuah tawh chu hriat chakin Bible chhiar chu theihtawpin a tan ve leh ta a. Chunga Bible chhiar te chu chik takin a ngaihtuah thin a ni. Maria Rita chuan Bible zirpuiah a sawm a, ani chuan a sawmna chu lawm takin a lo pawm sak a. Pathianin Bible-ah hriselna tur thupuite a lo dah dim diam tih te a hriat chuan ngaihnawm a ti hle mai a. Adventist thurinte Bible zirtirna a ni tih hria a, a tuipui viau laiin hriselna thuzah phei chuan a rilru a hneh leh zual a. University-ah eitur tha nutrition chungchang zirin a graduate a. Adventist Kohhranin ei leh in hrisel leh hriselna hrim hrim an ngai thupui hle tih a hriatin he kohhran hi Pathian hruai ngei a ni ang tih a ring nghet bur mai a ni. Bible zirna neih hi thil awl ai tak a ni lo fo va, chutiang bawkin Jacqueline-i pawh chuan a thu zirte chu pawm harsa tih chang a nei tam hle thin. Mahse, chik deuh zawka an zir takah chuan Isua hnena a thinlung leh nun inhlan pumhlum chakna a nei leh ta zawk a ni. Maria Rita nena Bible zirna an neih chu an zo va, thupuan zirna in a chhunzawm ta nghal a. Tichuan chu thupuan zirnaah chuan thupuan bung 21 thu a zir hian a lawm em em mai a. An khua Itapasi, Brazil lungmawi aia khawmawi zawk chu awm a ni tih a han hriat chuan a phur em em e, chu chu van Jerusalem thar a ni. Pathian hnen ata van atanga lo chhuk Mo a pasal ela inpeih diam anga cheimawi. Khawpui kut lungphum chu lunghnu chi hrang hranga siam a nih te leh a tual zawl te chu rangkachak hlir hlak darthlalang fim tak ang a ni tih te a han hriat chuan a phur em em mai a. Tin chu mai ni loin Jerusalem thara cheng te chu Isua'n an hnenah lungvar pek theuh a tiam a, heti hian a ti, A hnehtu apiang te hnenah lungvar ka pe ang a, chu lungah chuan hming thar a dawngtu ni lo tu dang mahin an hriat ve loh chu ka pe ang, tiin. Chung thute han chhiar chuan Jacqueline-i chu che turin a inpeih ta a ni. Tunah hian Jacqueline-i chu an khua Brazil lungmawiah chuan thuhretu eng tak a ni mek a. Jerusalem thar, lei leh van huapa lungmawi khaw lam pan turin tunah hian a pasal leh fanu leh midang tam tak tan a tawngtai sak mek a ni. Ama sawi dan chuan, Pathianin ka nuna mi duhawm tak tak te a rawn dah avangin ka lawm em em a. Nang leh keian nuna ruahmanna nei tura kan thatna turin engkim min thawhsak hlawm tih ka hria a ni. Keimah leh ka thil neihte avang pawhin Isua chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Ka phu lo chung heti taka min hmangaih avang hian ka lawm ngawih ngawih a. Krista thanlen chhoh zel a, mi a tam thei ang ber ama hnena hruai thlen hi ka duh a ni, tiin a sawi chhuak nghe nghe a ni. Tun September ni 24 13 Sabbath-ah Thawhlawm te hmang hian Brazil ramah biakinn pali sak a ni dawn a, thinlung tak leh thahnem ngai taka thawh turin kan insawm nghal a ni e.